Colombia rama tleirawl pasari te hremhmun fanchanchin testimony panihna Lupina ama mule ama ton te kan ngai thave tungang unau tu pathian in mal som chewro se pathian tu thiang hlim alo ngai thlang sam som pariatna changkwa van khi a hai honga chumdum chunga dingin alo chuka athulal pan mal som ro se lalpan kaban aron de chuan keipuin akut kalo von veng hala ti chuan leivera chuan kan tol thata a chu leiver ko chu athim ema kan chukril tul tula athim zual tul tula ka kut lelam isua ka chel lo nalam pang zok po chu mu theilo hial khopin chulai mun chu athimani voile khata chulai mun thim taka chuan meisi angmeya eng neu chu lo leng chuai chuain thomrap thlau tak chu kan riat chunjum ngala chulai mun chu athim tak zeta lever bang tak ngial po mu theilo khopin athimin athim cha mup mai ani chaktakin levera chuan kan chuk thlata zela ka tharau chu ka taksa atanga hlataka ang main ka ngai hialani reilote nuwa chuan tilkang rim chatak chu ka ria a taksa kang rim nge ani chulai mun chu second tin mai chuan rom ka ti zual tul maya tharau sangtam tak auri noi thom chu ka rechun zum ngala natuarin an ruma an awa an trapa an mang angle natuar auri chuan top ni reng anei lo ani chu thom ka hriat meu chuan hlauna in ka khat ngala lalpa hena chuan lalpa khoilai mun nge min hruina hi nita ka chunga zangai ro lalpa ka chunga zangai lu ro ti in ka chapta a lalpa chuan khovel mi te ma a in pon chu theina turin he thil hi i mo ngai ni min ti a mun thim takdang kan thlen ma chung chuan chu saki pian ang mai om lever chunga chuan kan chuk zela kan zu thlen chuan chulai mun chu athim tak zetani kamit tuam na pon chu min hli sakta ang mai hian voile khata chulai mun chu alo eng ut maya ka thil mu chuan min ti hlau tak zet ani mei hlir mai ani ka mu ni chung mai al na satak kar tang de chuan mang angle na tur au thom ri te ka ria a an mani ero tu ma mu ka nei mai lo chung thil de chuan min ti hlau tak zeta lalpa hena chuan lalpa ka chunga za ngai lulla helai muna hian min kaltir lul su min ngai dam ro lalpa ti in ka ngen le mola heti hun lai takhi chuan hremhmun fanga pathiani min hmu tir mai ni in ka in ngai theilowa katana ro rel na ni chu ka ma chan mek ni in ka ria a isu bola ding reng chung chuan hlauna awangin na satakin ka khura ka khovel nun chu topin helai hmuna hian chatuanin ko to don ni a riatna ka nei tlat mai ani chu mai al rap thak tak lam chu kan pan nai zela alianin azaw hlemaya thinrim tak ang main a invalup mai ani chu mai al kar tang de chuan mang ang aurol le na tu rom ri te chu chumlo chatlovin alo ri chuak reng ani chulai hmuna chuan thinga siam do kan hi ka mu a mei chuan kang velovin a him piala chu do kan chunga chuan beer bottle ni om tak hi a oma han en mei chuan hadam thlak tak angin langma se chung bottle chunga te chuan mei khu ni om tak hi a om ani ken reng lai chuan mi pakhat hi alo lang hlol maya taksa le avun mu mal anei to lova ataksa le athum hnol om chuang bang te chu abalin alakang mek zel ani chupa chuan mitmu anei to lova akale asam te po chu mei chuan akang ral vek to ani mitmu nei to lo ma se min loron mu thaya amu na man ro ero chu mihring taksa ni to lovin achunga tharau jok chuan ani chupa chuan akut cher le zur tak mai chu isu hnen lama chuan lo phar chuakin trap chungin lalpa ka chunga zangai lulte he mai ka nga hian kan e mai khongai takin ka chunga zangai la helai hmun atang hian min la chuak lu ro ti in angena lalpa chuan chupa chu a ena a khongai hle ani ti ka mu ani chuti lai chuan isu ka chel na kut lo lum vung chu ka re theya ka han en chuan thisen hlir mai alo ni isu thisen ani
chu mi khongoi thak tak mai kang na satak tura a hnena khongoi na dil mek tu a en reng lai chuan ama atang chuan thisen alo luang chuak ani chupa chu dokan lama chuan in herin dokan chunga bottle lampan chuan akalta a dokan chunga bottle chu la in mai a han tuma nimasela chu bottle a han hon chuan meile mei khu hlir mai alo zam choka alu chu lason vatin ring takle lungai na satak nen chuan atap chok ta a chutiang reng renga mang aurol chu kala hrengai lo ani tap chungin chu bottle chunga acid da khom chu a in ta a shokle apumpui acidin akan chiat lai da chu kan mu thei ani kan la en reng lai chuan achala chuan zaruk sumruk paruk chinchi na chu lo omin a oma chuan thil chinchi na ni om tak thira siam hi a om boka a oma chinchi na kan mu chu mei chuan akang cheve theilowa thil lung te po chuan an ei che theilo ani chu chinchi na a chuan thil engemaw hi a in ziaka ke ni chuan om zia kan hrethiam lowa zuri hmang kani awangin helai hmuna hian ka omani ti na ani ti lalpa chuan min thrila lalpa hena chuan zangai na satakin dilma se kan bible korinthon khatbung ruk chang soma chuan ruk mangte duamte zuri chingte mi deu chingte lep ruk chingte chuan pathian ram an lut lawang ti in lalpan min hril to ani chupa ina a hun top lama khovel a man dan chu lalpa chuan min mu tira TV screen a movie kan en ang maya chiang hian alang ani a hun top lam second railo te chu kan thira chupa ming chu Luis ani a bara zu inin a hun chu amang me kani chu bara ka do kan mu le botol mu chu hrimona ka mu chia che kha ani ti ka retheya chu do kan chu an thian ho chuan an kil thapani thil pakhat ka soidu chu thian tha dik tak hi pakhat che kan naya chu lali so Krista hi ani chu chatu na tan thin ren om ani si a Luis chuan zu a in meka a thian the ro chu an roi to hlom hle a chutia kan thlir mek lai chuan Luis a thian thaber ni thin chuan botol chu la in avoke a Luis chu a botol ke ken lai chuan avit tamaya rang taka tlan chok nalin Luis chu chuat laya ti bol zui chuan atuhlom renga vandoi thlak takin lali su nei lawin a boral zuita ani chu thil kan thlir mek lai po chuan hremhmuna tharau hrem tur mek te chu na tuarin an larak chiam hloma lali su hena chuan lalpa ani hian nangma le ichan chin hi a hrengai rengem ichan dam na te hi a ria em te in kazota lalpa chuan hria Lupe tungai kani a hria a ka chan dam na po hi a hria asin mase katan anungai lawani atia Luis chu ring le zola lo avin lalpa khongai takin kachunga zangai lulro ana e mai ti in isualama chuan aban aron phar chok le a mase lalpa chuan kakuta min kain chulai hmun chu kan chu santa ani Luis chu mai chuan kang reng chungin isu zangai na chu dilin ala au chunzum zela nimasela tlai lutuk to atan chandam na ni chu aliam to a mang ang le na tura aw reng chung chuan hremhmun mai kang jinga chuan apilta ani lalpa nen chuan kan kal zela kan kal na hmun chu azawin ala hle maya mayal na satak na hmun dang chu kan batleng le ta a chutiang hmun dang han kal le a thil dang hmu le chu ka hlawin kangam to lo ani ber lalpa hena chuan nilo lalpa thil dang hmu ka du to lo ani min ngai dam ro ka nge na che ka hmu du to lo ani ka ti a ka mit chu ka ching tlata ma se chu chuan zia anei lo ka mit ka ching emo ka meng emo engkim mai chu ka hmu vek thosi ani chu mayal te chu muang changa al niam lai chuan mei che pakhat hi ka hmu a chu nu chu chir hian aloin khu lu ka chung chira te chuan thil lung te hi akhat tlatin an lo oma alua chuan samtlem te che a to to a chung chira thil lung te chuan ama chu ein chawatan an hmang ani bera loli su a hmu chuan lalpa min ngai dam la ka chunga zangai lul ro
min en te lalpa ana mai ka chunga zangai mol te heng thil lung te hi min lakin saklul ro ani lo pon helai atang hiat min la chuak lul te ana mai ti in lalpa chu angena lalpa chu an chunu chu a ena a thin lung chu lunghain arumani ti akut kavan atang chuan ka he thei ani heng thlaraw a hmangai em te hian chatuan hremna an ma chan tur hi lalpa chuan hrom ati in a thin lung an em thin ani chunu kan thlireng chuan mitmu le hmui anei to lova mase min hmu in min hre thei reng thosi a na te po a hre thei mai ni lovin khuvela kan hriat na aya na sa zok kha hremhmuna chuan hriat na kan nei awangin anator chu hromati in na ati takzet ani akuta chuan esita khatlat botol chu perfume ni anga in a huma ataksa a han phu te chuan esit chuan ti sa thema ataksa la chambang om chun te chu nasa takina kang thin ani ti ka mu a makati deuh mai chu chutiang ni reng chung si chuan ataksa chu akha tokin a phu le thin chu ani chu mai ani lo angonga thimoi tak or nia a in hriat te chu thi ni lovin rule te an ni a chung rule te chuan angonga vetin thimoi tak or ni in a in ngai tlat ani aban lai kereka thilungin azem khatlat te chu atan bracelet moi tak mai ni in angai tlat ani katlere te ba khi engma nei ka nei lo ani ati te chu khumul kai kuang le ama abom tu thilung te chau chu an ni si a ani po chuan oma chin chi na thir phek te chu nein chuta chuan ruk wanga helai hmuna om hi kani ti chu a in ziaka magdeu mai chu henu hi athil lo ti to awanga ngai that lo na emo in chirna nei anga alang mi lo chu ani lalpa chuan magdalena engwanga helaya lo nge ini le ti in azota ani chuan min hena tanga thil karuk sakhian min ti buai ngai lova kadu ber le lung kham ber chu moi taka lan le perfume to tak nei chu ani kalon moina turani don phut chuan tu thil nge karuk sak kapui sangai lo ati a magdalena taksa tanga thilung wak chok le wak lutte ka mu chuan lalpa kut chu ka von tlata ani magdalena chu thilzan nei ni om tak hian hoi roi boka isu kota von chung chuan lalpa ani hian adam lain a hrangai chem ti in lalpa chu ka zot le a lalpa chuan o ani hian min hri ani ati a magdalena chuan la hoi roi chung chuan lalpa khoya nge khanu kha I chan chin min hriltu nu kha khoya nge om helai hmuna hian kum som panga lai ka om to chung hian I chan chin min hriltu nu kha kala hmulawani ati a chunu mu tum chuan api lama meikang hlu lam de chu hoitumin aring chu ahera nimasala ataksa ero ahera theilo ani ang adin ngain ading reng thawani ti ka mu a lalpa chuan magdalena ani chu heta hian om ve hleinem ka chanchin hril tu chakha kha mi chi ka chu heta nilovin vanrama ka hena a om ani ati a chu thu a hria chi chuan magdalena chu meipuya chuan na sale zuala kang turin azong lut ngala a oma thir pheka injiak chuan misua hremna tur ani ti atalang tlat si ani he pathian tu thianglem hi lo chiar turin ka du chi ani isaya bungthum changsom ni palia chuan rim tui aya rim chia kong shen aya hri hrual samsiam puk aya chalkol ombel moi aya sai puan melthat aya melchiat an chan turani ang ti zia kan mu ani kha lalpa nen chuan kan kal zela thillungin na lo kha avek hmun lian tak pakhat omna a hian kan kala chumun hual vel chuan thirling sen vam huam maya siam tolpahrit ni om tak mai hi chumun hual vel chuan om boka chung tolpahrit ni om tak topa chuan dilian vaklo omin chung dil tuite chu mai sataka urreng ang main aso borenga chulai hmuna avek chuan mizong zong mu thei tur khopa lianin do chei mangtele mirel mangte kan lo lo ma cheu ti hi a intar ku mai boka ka en reng lai chuan mi pakhat hi saruaka lokalin chulai tol pahrit ni om taka chuan atol thata a
ataksa le vun te chu in hikin atol na hnu ma te chuan ti sa them te chu akai ter tur maya atopa dila atlak lu chia chuan alei te chu lo vungin alo puama atopa chuan alei chu puake in thillung tam tak an lo wak choka ti chuan ani tan po chuan torna le hremna bul chu a in tan chho ve to don ani pathian thua chuan hmun nal taka ida reng alo ni a chiatna chuan an tlalut nge ngei don mi khapka lek chungin an ralanga rap thlak takin an chevekang ti kan hmu ani sam somsari pathumna chang som pariat le som pakwa hengthil zong zong hi isuan min hmu tir hnu chuan hremhmun chu kan chu santa ni he thil hi hril cheu kadu hremhmun le vanram hi a tak tak ani ti hi hraringot lovin apomin ipomang u idu thlanna in thiam a chantirin thiam lo po a chantirang che vanram nge hremhmun i thlandon le he khovela i omlai ngai hian du thlanangai ni hebrai bung som pani chang som palia chuan lalpan Mizo zung ne na inrem na le thianghlim na umra u chumitel lo chuan tu man lalpa an mu thei lawang ti in min thrilangin keipo in ka hril du chu chu thianghlim na le inrem na tel lo chuan lalpa a mu thei lawani ti hi ole tikhan testimony pani na lupina ama ton le ama mu te asoi kan ngai thazo le ta a ti chuan in testimony pathum na hian an zinga mi tho sendra ina athil ton le athil mu te kan ngai thla ho vele don ani